DARNEIHPUII le a PASALŞHA CHAWNGVUNGA chen ni na kan ron chhiar le do na kan thon thu min ngai thak sak tu ten khongai takin milo share sak ve zel ula kan du a tin like le comment te milo pek sak turin kan ngen bok chewa ti chuan chen ni na hi tu mala chhiar lo thon thu thar hlak ala ni ti kha kan soi du bok ani chen ni na bung khat na chhiar tanang o lalpa van linga le mual kil te po in lungtian PASALŞHA zam vela chu an ui hle mai lungdo a chuan thom chi sang sang chu a in pol sop nuaya a chen la an lom pa tenen anin tong le taboka an hlim ngei mai a chen la indik na awanga nun chan ta te chu an sun em mai boka chuti lain lalwan linga chuan kho chung lama lu thuai chu ati ta ka chuan anin zui lut tangwa ngwa ani lalmuala chuan mipui te chu an ngir khopa lalwan linga le amwal kil te po lallu ka sanga chuan ding thapin lalpa chuan thu a soi dap dapa chuti lain DARNEIHPUII po in lal twala alunglai kwai tu nge mai chawngvunga chu amil ol lo hle mai lalpa van linga chuan hetiang ta kami huai sen le PASALŞHA te thatho na te ka khwa le tuite ta na nun hlan ta te le mi huai sen te zar kan zo ve na hi a enga wang chuan nge mual kalam sak lawang le tuk chuan e khama aro pui thei ang berin kan ral lu te hi ka se patwai nge hian kan la manga omni kan kham don ani an ti chu an aw ta dur dura ti chuan nun san ta te a chhuan zia le an tan a khwa chu a zau dok zia te e le bar thua po tu ma chuan chama an oma phal lo thu te chu an soi le boka chuta room fe in an sir veilama mi seipui lal zatai te chu an mela he mi du ampa hi zong a chungchang thu chungun thluk zokin kamwal kil tele ka PASALŞHA tinen kan rel thale ang a hun ka ti ma zong tlangwal ten ven him na na chu in tlomngai le anga ye an tiram le maka lal zatai le a che koi an man te ho chuan kho eng po mungam meu lovin an kun ngai hloma mi pui te la chuan lal zatai le a thui hrai ho te chu tha ve ngal mia mai chu an du hlia mai si a an din mun thalo zet chu mangkhong hnuaia omvel an ni ti po anin hai hau lovani ti chuan tlangwal rual te chuan lalpa van linga thu soi zo hnu chuan lal zatai le a che koi te ho chu zolbuk lama an hruai ta ngala an kut te chu nung khirin an thlung bet ta hloma Lalnu an lam chung zong po hian uluk takin tlangwal panga te chuan silai nen an veng reng don ta ani nauril cham hun chawa chuan Lalnu chu an lam ta mupa sial bual te le an chan pui khodang te chuan an hne na chan nia chuan an lam ta mup mai zopui khwa te tan hlei la kolpui kheng tha an ni ta bok nen chho chuak ang mai chuan anin sheta hlom nge yang le darpui le par thani te po in twal lai chawngvunga le thangura te lam chu mitfar lo chau chuan an thlir renga an ni chang an ni lo nuladang te mitfuk na po an ni pahni chu an ni an PASALŞHA thuam fam kim nen an han lam vel chuan nutling to thleng chuan alem tlang hle ani Lalnu an lama changa ni thumni a chuan sial bualal ina chuan PASALŞHA rual te le mual kil te po zanria bar zo hnu chuan an kim tlang to hle a seipui lal zataya po an thutluk na shetur chuan kil khata an thutir ve ran boka ropui chu an rel chanta lalpa van linga chuan mual vum te choilung te le lungtian lamte in huai sen na zara kan ma chu kan len ta ni te po ina lange ma seng sai zam lalpa hian a PASALŞHA te thi na hi apom dam mai chuan ka ring bik hau lo mai engpo ni se kan hmalak na tur chu isoi ho te ang ukhai an ti dap dapa chuta mual kil te po in an soi ve ngal ta liama an thu po in mu lo chang a om ve zeu tho mai lalwan linga chuan avai bel chu biang phai dam dap khopin an fopa chuta arvut buak tiata an pakhuk le lui nu chuan ni e thlai pa kamlak dan kha ke po in lem nuam kati zong ani ve tho mai kati ka fanu po nula pumpa ani ve to alom tin zo pui khwa te chuan sei pui khwa te chu sal shwain shwai vek ro se an du lawani le kan hal dar vek mai tur la ani an ti chum ve ta muka mual kil te po in an lo buk chil ve ngat hlom boka
an thu lo she ve reng tu sut ban bula hnung khira an thutir seipui lalpa zataya thin lai chu a ver ve kherang le ma se chapo na awanga ro puya tumluata a ui chuang hoi ve ta thlat mai si a tui bua chu ru le theini to heklo a hun liam ta chu ko kir le a chak kher ta ve ang darpui chuan chongvunga chu amel le ral thina chongvunga po in amel ol bik reng reng chuang lo an mit le mit an han in ton chang phei chuan darpui zaklu tuk thin chu anui le sen sen thina chongvunga po in rang taka amit la sonin a thin lungero ada hlaphal to hau lo thung si a mual kil te le pasal tharwal ten an thuk hel an han soi le liam liama an ro rel po an bil fel theita chutia ro puyan rel zo nu chuan sei puilal zataya khwa chu zo puilal nu dar pui chhia khwa ni to turin an keu thulet ve ta thunga sei puilam te la zo puilama pem an chak thum to hlombok nen sei pui kho hlun ve tak thin po kha atham ral ve don tamayem ni le ni aliam le meu chuan tlang shanga mishang wal zalen na le dikna in a ko chwa te po kim lo takin an loina tlang pan chuan an liam ve tangwa ngo a zo pui mi te le choilung nal fa pa le a pasal tharal sa ta te ero lalwan linga chuan ala chel hlom thung chongvunga le khu mate sial bol pasal tharal ru mate ho po in mual vum lam pasal tha zakulate chu lungdo atang chuan an vailiam ve ta a boina le indo na kara hlim taka inkom ho thin ti taka chutia an in chen alo tu le ta chu han in thaliam mai po chu harsa an ti ve ta viawang ma se an thudel kil sa to an pasal thangai nat run zam vela chungte kan pa le an ramwal chunga ngau se apel chu soi ho le in bu seng ol len chu an tukta a ti chuan an in thaliam ve ta sha mani zan lama chuan choilung lal fapa than ngu rapo in chongvunga chu choilung lama ama zui chhole phot tur chuan asom vele na in chongvunga ero in tuna zalen na le muan na in zara kan lo chuak ve to a kan wang khwa zo puidin tharle hi kan hmaba ko takpo ani e ma se choilung khwa zong kalo kai le nge yang ti ka tiamani ti in an ral hla taklam chu a thlir wangwanga ti chuan khuma hovin lal in lam chu an pan le ta zela lal in chung an han lu ve chuan sial bual mual kil tele zo pui wal upa chinga tele pasal tharal ru mate ho po an lo om ve to boka chuti lain lal in ron dai lut mek tu chongvunga chu lo mel khiau tu an lo om le reng to mai darpui po hlimna hlir main anun chu alwa to a ma se an malam hun chu engma a shebik der silo lungai na nge hlimna ato chhozel don ni le lalpa van linga chuan khaile kamual kil kathulak na berber tele kan pasal tha te u kan thu keu thluk to a khan kan lung si chia emle zo puilam kholwa le dan tur tele a hun tur lam te po min han kam lak to u nangni tel lo zongin lam lai dar zangtla angmai kani ang ti po ka hlau hlel love ti pa chuan an mel kwal hloma chuta an thu chu an lakai chho chanta heti mek lai hian sai zam wal chen khatlan bota te po kha engtin tin emo an khwa chu thilwa ruangin an thleng ve ta sham hloma kho chung an lu ve le tlom le za po don zo lovin in hnai bera tuile ei tur dilin an lut ngal ta roi ani reilawa khwa chu athang ngal thwaya an tlangwal rual ne theitu tur po an oman rin lo te ho lo le dan chuan mak ti po a hlo na ngiang mai le lal ina changin tlang aw pa po aron lang ve thuaya ti chuan an tlangwal te po in sheru tak chung si in lal in lam chu an pan ve le ta a sai zam lal pa thangtin mungin atlangwal te thu soyan sia chu a mela chuan nguina mu theina ron lang ngala ma se atlangwal te ho chuan an hlau anga an lalpa thinrim mai sen an tong lo chu makan ti ta hle mai chuta an lalpa thangtin mung chuan katlangwal huai sen te u in ha in chaw nge yang tlang aw pa ha zu han zuk te khai an ti le phota tlang aw pa po in an tlangwal te ho po chu zubel chu an chhop sak ngal thwaya chuta an lalpa bok chuan in thiam lo mel tak chuan kadu amna awangin katlangwal huai sen tele ka pasal tha te nun ka chan tamta
in liam ta ka chang khan ka ngai tha thei reng lova mu van lai kokolek ri ngot mai po hian engti ni motak min mol reng zelani seifa te khu min hlawa wanga thangtla anni tu anu mana tuna po kan ngam lo wang ni hau lovin kan laka poyan khoi masa ani lo chuan an laka chet kan tho to lawang rodu na awanga kami le sa te chan hi ka du to lova seifa te chi le dar ot lova min siam tu kami te zara heile chen muangin kan thu to alom le katlangwal huai sen te u in mai za na katikher mai digna le huai sen na wongze lang che u chu thluka hlu le za reng a omdo nemo anti nem ta duaya an lalpa ber an rin lo lutuka an tong chuak ta chu makti in an meng ta kok hloma chuta mualkil te po in lo tui ni ve ngal zatin lalfing le ro pui opnoaya mi kan ni hi kan van nei na ani tak zet hi mo khoi nge kan tlangwal huai sen mualiam ta te sha reng nan le kan in tuai thar le nan I han in to kwa le te ang umyang an ron ti ve thuaya an tlangwal lo hota te po in hlau bak le nga an tlan chhiat dan te le chokopuar plova chaw an ni te po an she chang to lova chu mai ba ka an thian te le an u naw pa te phubalak an du na te po are ve ngal ta huai mai akhai ding tu ber hoizong adik chuan engkim mai hi alo dik chin chutiang bokin sai jam khwa te po khoro pui takni turin an in tuai thar le ngei don ni te po in alange sial bual lalpa van linga te ho po an thu rel a khun khanin thu keu thluk mai dan tur po an she thiam lovani zopui khwa tela chambang an la om mai ba ka tlangwal rual engi moza te an la om ve bok nen han hlam chhia reng the ni hek lo le atopa lalpa van linga chuan khoi nge ti hian kan thu kan chap jam don te ang ka fanu dar pui pasalchtha tela an rin tlak em pia lama keini tan po a ngai thatak le thin thi a kan zal theina tur tha an ni a nak thai lama kan tlangwal te chuan thla tamai se a thamai long mo an ti ta a soilung lal fapa thangu rapo in ni e lalpa adikani keini tan po zopui khwa te kan thla ve the hun tur ani thei bokanga tin lalpa keini khwa te po min han hlam chha bi khau lo turin ka ngin ngal bok chewania anti ve khawa chuta mual kil te po in anron soi ve le taliam liama nak thai lama zopui kholam pana chwa chu anti ta ani lal fapa thangu ra le khuma po in chongvunga thuruk chu an lo she ve khiaw bok nen pasalchtha te le wal upa te an chin nu chuan mualkil te chin ma chu an han chang ve le a darpui la lo a bik hek lo le khuma lukalama nang han zai le te izai ngai thlak te po achak om le to ti pa chuan an nui sen sena darpui nu po in shethiam takin an soi chu alo shelo der vel ve ta boka khumala pek chuan ni e a kan lalnu me vin ka zai ngai thlak ichak le te ani chuan mui vung bur pon kan zai mai talong nui chu pa chuan an lo ti ve thuai boka ti chuan lu ka tlang sang lama chuan an inzui chuak ta a lu ka tlang sang a chuan zo thlifim chu atle hewa thabial chan la a eng no ngul mai bok nen boruak anwamin rcd neu te nen a in choi nge mai lal fapa thangu ra chuan darpui lai shui po zau tum chuan zopui khwa lwa lum le hnu chuan ka u naw pa te po kan kyanga oman tum ve ta hmel si a khuma nangpo in ron zui ve mai la I chung pui nu tur po ka hwal to ania thu tak mel fe chuan an ti a chuta darpui an mit si ru chu arin ange in alo nur na samai le khuma la pek chuan alo she thiam ve bok nen ni e keini angwal ve tan ringot chong soilung lama in beng bel ve ta zokila a thaphian ta ve ang chungpui nu tur ka hmu theina tur ani telek phei chuan an lo ti ve le zat boka chongvunga le darpui ero in soi turan hai cham chiang kher mai le darpui chuan chongvunga chu amel zau thina ma se chuti lain lal fapa thangu ra chuan khuma khoinge keini zong nu thloi tla fal deute an ommial takin kan zong ve do nem nyang nui deu rul pa chuan ron ti ta a darpui po in la chel khomoi ve viaw ma se atlai chha tak tak ma chuan an chin san ta thawa an liam felta mo ti a chuan chongvunga chuan darpui thukun ran chu an nai ve ta sawa
darpui an soi khai oi chuang lawang tiro an ti ba nuaya darpui chuan ithi sen zomte an ni miau si alom le alo ti ve raya chuta chungvunga chuan athiam ang tok chuan itan ka theina zongzong ka hlane mana tang to a ka nga chu tun hun hi ania sin khoya ma ka kaldon reng reng lo an ti ve le a chuta darpui po chuan ron hoi chwa pa chuan chongvunga oma chuan a bei thlopa nangle zeli omlo te chuan kan kho sa theilo don renga sin ngai la zet chuan atita sapa chongvunga po in chandan tu shema se achang thei do lo alung phuri dup dup te chu ringa ti ta hle mai ma se athak lel ber Lalnu ngei main atanga beita chu ahlim em thung si a ni aliama hunte po liam ve zelin zopui khwa te po inan wang khwa nge mai an pan ni tur chu alo her chuak vele tareng mai an wal upa chinga ho chuan an hlim hle maya khowar ruala tang to chuan an vir zak zak to mai sial bwal lama pa hotela chuan lalpa wanlinga lorua man lok to ange hin vok pasut ngak sa chu an chhum khuve loi reng boka zopui mi ten sial bwal an chwa san nuwa phei chuan sial bwal chu are ve to nge yang le tuk chuan po zopui mi tele adu apiang te chuan vok sa hnui rum te nen chuan an bar puar nala anin peitlang to bok nen laltuala an phur tur te nen an ding ta thuap mai le an zinga te chuan sial bwal pasal tha ral ruma le anaw te hote choi lunglal fapa thangu ra te hopo an naw te nen an tel ve a lal in chung lama la lal mula in darpui liam tur chu an tra le ri boka amo love an hun ton chuan a shil miau si ani ti chuan le naupang nen achang chhia in zopui kholam panin kal chu an siamta lalpa le anupui te le lalfanu zam pui te mualkil te ho po in lungdo thleng chuan an ron zui ve ta boka ti chuan zopui wal upa chinga chuan ma hruain an liam ta lungtian khwa te po in an pasal tha zam vela chu an sun hle a tin an tlangwal hwai sen te po an sunin an choi moi hle nge a an lal tha ti taka lu sun chung te tan po chuan a thlamuan thlang em le ngala lal tha nei khwa te chu an van nei thin reng ani zopui khwa te po chuan an khwa chu rau san mai lova din thar le tum tana na chu a meya pa in ni tin mai chuan thom that ngai te le singsak ngai te chu an ti fel duak zela sial bwal wal engi moza le choilunglal fapa thangu rate hoin an cham chil ve bok nen an bolam chu akwak hian akodwak duak ani ber mai khwa po an sing sa felta a chuti ani ta ka chuan lalfapa thangu ra te le sial bwal pasal tha te po in an kirsan le alo hun le don tareng mai lalnu dar pui po in a hu phur rove hle a ma se a pasal tha chongvungan a thla thlam don hau lo ti a hriat ero chuan a thla amwang hle thung mualkil upa tila thlwai pa le zaku nga chau an om to bok nen hun enge mo chen chu heti hian zopui tlang chu a thut don ta ni te po in alange zan khat chulal nu dar puin a thot lok to ange chuan pasal tharwal te le mualkil te chuan lal ina thukhun khan tak chu an soi ho tamap bapa sial bwal lalpa wanlinga la in seipui ho chu pem shwai vek tur khan ati ta box si nen an ro rel po ngai tuangun ngai tak chu ani ve rengang reideu fe an soi nu chuan lalnu dar pui chuan kil khatangoi renga lo thu seipui lalpa zataya chu an mel rana nangma wangin ka chung kwa ka chana kan khwa le tui du om tak poi soi lo nu naw te po in an tuar hle a engtika ma ka ngai dam thei ngai lawang che ti in a hnuk ul wang chuan an ngoi le wangwanga lal in chung po are thuap mai chuta amit tui shuk zau pa chuan ma se inun ron ang em ero hi chuan kan nun rong ve la ve pem shwai po in kan shwai don lo chewa ma se ikhwa le tuiten kan tlang an bo ve du ani chuan idang tur ani lawang tuna tang chuan zopui chhia khwa ini to bokang an ti chang ve tarata aro rel thiam dan chuan sailo thisen kai ani zia atilang chiang hle mai pasal thate le midang te po in an ron buk chil ve ta ka chuan an thu chu an bil felta a sei puilal zataya pu an khwa ange chuan an hruai thleng ve le ta a
tlang avin zopui chhia khwa an ni to thu le zopui tlang bel du te chuan an bel thei tur thu an puang ta chu seipui chung then khat te chuan pem ngei chu an ril ruk ta renga an lalpa upna hnuai om chu thlak lel na reng an nei to lovani zopui khwa te po seipui lama tangin chung ko som thum don te an ron pem lu le ta ka chuan in za don chu an ni ve le ta reng mai ti chuan ral nora hunan mana wangin thlo ma po an hlam chhia lo thei lo awang chuan chulri tin an phe buai ve le ta thunga chung tin te chuan an ma ni chul te ri tin pem thar te ri ve tur po a om nual bok nen in hu phur na ril ru nei hau lo chuan an hna chu an thok ve le tan ta choi lunglal fapa te po an khwa an thleng ve le to a aril ruwa par thani chu alang rau reng mai an khon mula hmel tha pui te chuan angai tuana an kwai her zo to ngang lovani an hodon zana par thani nen hun toy te an nei te chu ngai tua in par thanin zak chung chunga uthan lozin le thuai ro o ati lai te kha a sherenga ani po in zin le thuai chu a chak hle ani chawngvunga le afarnu zamte ile par thani te po in an chulri chu an ria chil ve le ta topa an khwa po thlamuang taka an om to awang chuan chawngvunga po in ngai thatakin ramlam hna chu a tho san ve thei ta boka chu mai ba ka thlak hlel ruk ve em sapela ram chhuwa chu ani chhun lama chulri tin an changpol te chu an thian faya tlai lama chuan ramwa chu atumta an ri te ho po riak ve hlomin a re lo hle mai le ngala langban hun vela chawngvunga chuan ti hian hetilai hi lo chhun zomta ula zan in tlai chu ke in ram ria chome tur kan zonga nge an ti a par thani po in ka u sakhi sa ya chak om khop mai sakhi lo hon ro o ti in alai zon zamte nen chuan an nui dun hara chawngvunga po in nui ve suk pa chuan akhai a chutiang le zela thu kan nei do nem ni tumero chu kan tum pawanyang chule ti in asilai hnum tliang ral mai chu pu in an pia mual lam chu apanta a cho ho thut thei ani to a ma se zo pui kholama khwa akheng rei ve deuh nen ruatui ro an ladong tamlem lova ma se thano chomin asur har to lawang ti chu an rin dan ani sakhira tlan tur zongin chawngvunga po in mual dung chu azo chho zela an chullu lamla hun rei fe an tlo to lo bok nen ngal rual le sakhi te chuan an lo tlo ve na sa hle to a chen la ya phei chuan sajuk nu thar lu tuk lo te po alo om ve le zut boka ti chuan mual dunga chuan sahnu chu abi chho zela lo fing akal le hnu chuan sakhi nu thar tak chu a hmuta hlau mai an hoi kwala chulai chak deuh ram thel la ya chuan thanvung par le ara sen in pol chu a han hmuta hlau mai sakhi chuan atlan hle chu a ring ngal mai boka ti chuan thom dim le fim khur tak chuan apan chhauta arin lok ange in chulai thanvung hnuai in chung bial vela chuan sakhi chu alo nau oi nu chek chuk renga chuta abul vel chu mel kwalin asira thingvuk thataka chuan alon ta thuaya achan na la chu thuta lo nuam em le ngala thanvung hnuai la chu du thu samina lang chianga tin a hnuai la a thel thabok nen la deuh fe thleng chuan alang thei nge bokani chawngvunga po in ral no renga hun an man zo to nuwa thlamuang takasa an changta chu nuama tiril ruve hle a zo boruak vodvar te chu an hi wangwanga asilai chu a ai bopa chuan chelin sakhilo chhuwa hun chu a chang taran mai khwa po angui chan deuh chul to ma se ni ero chuan liamala she ve hle ni turani khothanga tlang in kham pheidur chunga changin alaron chhobi ve shama chawngvunga po in thil sang ngai to in a chak tlang chhip ni in a ensen phut lamte chu an thlir dau boka chutia thil sang ngai to ta chuan lalnu darpui bok chu angai to chuak le tange a mel le a zenu hnap te ati tuai war le mam thazet te chuan aril ru alwa lo theilawa darpui nen an malam hun tur suang tu a akhik suk lai chuan ni po aliam chu ani ruai to mai chuti lai na sir chaklama tang chuan thom lo chuakin aswang to an ata ani po har chiang khop mai
asilai chu chawi kangin thawm omna lam chu abi uluk kher mai chu thawm la chuan thawm a ron thup lo phian le ngala chik zoka angai thlak nu phei chuan alam panin a ron tlan ti pu a she thei ta chawngvunga chuan asilai chu kaw mai thei tura in ring ranin abi uluk ta kher mai le chuta le chak deuh fe mai hian alam pan chuan sakhi chu aron zuang thata zak zak mai in chung dung om vel aron thlen chuan sakhi chu ading data chuta le chawngvunga silai chu apuak khuta luai mai sakhi po chu afu chiang viau ni turani adin na atang chuan athlang lama atleng thlangal han hana ma se chawngvunga chuan thawm dang a shetel tatlat mai adang an ron chhuale ngei arina wangin asilai chu athun le thuaya ma se thawm dang ero a she chhun zom ta chuang lo uluk le chik zokin an ngai thale wangwanga reideu fe nuwa sakhiron chhuana lama chuan thawm rirek chu a sheta a chutia thawm omna lam an hoi chuan sakei liam tur chu azia trial nen chiang angreng tak chuan a han man ta thawa aril ru te te chuan e khai ramlam pasal tha hi asa tur kalo makhalani hi moti in angai to nau nawa khwa thim chat ma chuan chuk thuain asakhi ka chu azuk enta a sakhi ka chu apachal lian fe mai hi alo ni a ham hong hak tura alo ka na awang chuan lo tlan le tur chi alo ni lo chawngvunga pasal thazia dik tak pu le du am na ril ru nei talo chuan a bop chu a hlep ta hloka chulaya chuan ramlam pasal thachana ada sak ve ta ani po in muang chang talem lovin sakhi chu apunola an thlam lam chu apan san ve ta ani parthani te pani po in an area pa in silai puak thom chu an lo she chiang ve le an nu tapa chuan sakhi alo hon ngei ni po in an ring ve mya mai ani khuma po an ri te an ni boka silai rik rual chuan a thian pa ani ngei a ring ve ngal boka ma se a thian pa chuan som ve lawa akal san mai awang chuan alung oi vak lo nge ni achang pol then lai te chu a thian mial mial renga khwa athim felta moti a chuan chawngvunga po in an thlam chu a sakhi putnen chuan aron thleng ve ta chuta afarnu te pani in an nu chapa in sakhi alo hon tak tak an hmu chu an hlim ta kher mai party po chuan phi chang chang pa in ka u ilo hon hi ka ring reng ani avan tui don tak em ma se tinge kele lama neim na nge makti angreng tak chuan an ti chawngvunga po in thil danga chang talem lo chuan zamte chan pakhu ma va ko to khai min han chan pui ro se an ti zamte po khu ma ko tur chuan aliam ve ngal mai boka khuma po in zamte thu soi chu angai tharana kallawa tum zet na in zamte in ka u sakhi ka chuan kele lama nei lavaniang makti deule angai na shelo mel taka asoya wang chuan a chan pa chu thil omdan zot fia tur tala kalve chu atum ta thawa ti chuan zamte ne na chuan hei kanu te wawa son anin buala lo ho ve phot sela zanja bar zo ve le kalo phei thwai don nia alo ti zamte po chu a chuak ve le ta ngala bung khatna atop ta